ole am sa in thir tu te chebe ka bu le vek chewa te tuma chuan hei ma nu na le so mi chak chuak te ro zai do na nia ani zai do hian in a thiam te tu an nga rem rem hle nia chu chu kan thir zuenga an hla sak chu na kena an zai lai kan ngai thla khuna po a kan la hring ei do na tu na chuan kan soi ri lawanga chuan an zai thiam atm a so mi chak chuak po hi lo zai thiam ve reuh hle mai i ti nge a thiam lo ani hi chu nga ma ka ngai lo i ti ni pon lo soila chuan an zai lai hi kan en zui phot don ani
o tuna an zai lai I ngei thlak wang atang khanin anin kop fu hle mai an zai dun fu hle mai ITM kha comment na lama khanin ya zep po ngai lo ilo soi vele don ne ya